Hei hi tuna kan lei min dinhmun chu a ni ta a ni. Vawiin hi date ninga thlariat 2025 thawh leh ni a ni a. Kar hmasa inrinni atang khan helai kawng hi a ping tawh a. Tichuan nimin tlaiah lirthei te a ruak deuh kal tlang theih turin a ko ah sawn an lai tlang a. Tichuan hmar lampang ami lirthei eng emaw zat an tlang thei hnuah chhim lampang ami lirthei pali panga vel an tlang a. Mahse khua thim tak avangin ih kal zel theih a ni tawh lo a, hlauhawma chhak atang hian lei a rawn tlak ve zel avangin ih tichuan tukinah nizanah chuan block a ni phawt a ni tichuan tukinah an han an han lai leh a truck lian te pawh tlang thei turin an ti a tichuan mahse hei a tlang thei tep tia an han laih hnuah khan khi laia chhak atang khian a rawn tawlh thla leh hup mai a ni tichuan a rawn chhilh leh vek a tichuan saw sawtah sawn excavator pakhat kan hmung a sawmi te nen te sawn tisawn hei hetah ral leh lamah he lamah hian pakhatin a lai bawk a hemi chin hi an a rawn min leh vek a ni tichuan khi khi lai khi kan hmung a khi khi hei a hlauhawm khawp mai a khi pawh khi ih a rawn la min hek hek zel a ni heng lai te pawh khi lo la tla leh zel thei dinhmunah a ding a ni tichuan hei hi excavator hian ti hian hei an bei leh tauh tauh mai a eng nge kan en dawn ni vawiin lamah te pawh hian a tlang a beisei awm ta lo riau a ni heti anih hi chuan khualzin tangkhang ten khawngaihthlak riau tawh mai a ni chu chu tuna helai bual te daia lei min dinhmun chu a ni hrih a ni. Sawn khualzin tam tak an tangkhang mek a an khawngaih thlak tawh khawp mai vawiin hi a ni lin a a ni tawh a vawiinah hian beisei nasa tak nen a tlang mai kan rin laiin chaw tisawn a chhak atangin rawn min thla leh vek mai a ti khi lai atang khian a rawn tawlh thla leh a hlawmin chuan hei hei kan hmu ang a heta tanga saw saw lai excavator pakhat awmna karah chuan chuan ti vak ngaihna a awm lo ni hei ti hian kan thlir thup mai a khualzin tangkhang te an khawngaih thlak tawh khawp mai. A buaithlak khawp a ni hei a tlang mai kan beisei laiin tlang mai leh thei ta lo a ni e tuna kan dinhmun a ni chu chu. Hei ti hian an lai chauh chauh a chhak atang khian khi a rawn chim thla leh zel a ti ngaihna vang khawp mai. An ni tan pawh hian a hlauhawm ve tho a excavator operator tan pawh hian aw tichuan a hlai ve viau tak na a chhak atang khian a rawn min thla zel mai a ni chuvang chuan lei laih hi a sawt lo khawp mai a vawiinah chuan a tlang lo mai thei a ni tawna zanah khawih ngam a ni bawk si lo a chhak atang khian. Eng angin nge lei a rawn tawlh dawn tih zanah chuan a hmuh theih loh avangin zanah hian khawih ngam a ni lo hrim hrim a ni. Chu tan mah double red zone tak tak a ni ve a helai chu. Chuvang chuan fimkhur a ngai hle a ni. Mihring tan pawh pawn han kal kai mai mai a harsa tawh khawp mai tunah chuan hei hi Bualte Khawdai Lawngtlai Road lei min chanchin a ni. Tihian hei an chak lei hi a rawn tawlh ve zel a ti.